Nikum November thla khan ka khaw tlawh chak deuh mai, Tualbung khuaah ka zin ve thei hlauh mai a, an khaw chanchin tlem azawng sawi pahin video ka lo dah chhuak leh a ni e. Tualbung khua hi Saitual District chhunga awm niin Chalfilh tlang chhim lam chuan hnuai mualrem lai taka awm a ni a. Khaw thengtu nuam tak leh boruak zo vak mai niin Aizawl atanga kilometre 84 vel hla awm a ni. Saitual atangin Phulen Road ah kan tlan a, Saitual atang hian kilometre 14 vel chauh a hla a ni. Hetah hian sihfa peng a awm a, tichuan kal zelin helaiah hian Ṭamdil panna peng a awm ve leh a. Tihian Dilkhan khua kan thleng a, Dilkhanah hian chhungkua 60 vel awmin mihring 290 vel an cheng a ni. Dilkhanah hian Phulen Road a peng a, veilam kal hian Tualbung khua chu kan pan dawn a ni. Hei ti hian Tualbung khaw kawt chhuah kan thleng a, khi tilai tlang dung lo lang khi Chalfilh tlang kha a ni tawh a ni. Tualbung khua hi Sailo Lal, Tiluia Sailo lalna khua a ni a, kum sanga zakua 22 khan Tiluia Sailo hian a kai a ni. Pu Tiluia kha palian lem lo ngo lam hmeltha tak a ni a, pa zaidam leh mirethei khawngaih thei tak, a khua leh tuite laka inlek lo tak a ni, an ti. Tualbung khua hi tum thum vel lai an zuan niin a lang a, kum sanga zakua bawr velah pawh Tiluia pa Thangkama Sailo Sihfa lal hian Tualbung hi a lo kai tawh a, mahse a hnuah Sihfa a kaisan leh a, kum sanga zakua 18ah Sihfa hi a kai hlen a ni. A fapa Tiluia Sailo chu Sihfa atanga indangin Patkhuiah hmun a khuar ve a. Chuta tang chuan kum sanga zakua 21 khan Tualbung hi a kai ve leh ta a ni. Khawthar an kai hian in 40 vel an ni awm e. Kum 2021 khan an khaw centenary hi an lo lawm tawh nghe nghe a ni. Helaiah hian kawn zau nuam tak mai a awm a. Sawtah sawn an khaw centenary thuziak leh lung te pawh a awm a ni. Chuan hei hi community hall a niin ka hria a, a tla bal ve tan deuh tawh a nih khi khi. Chuan helam kawng kal zel hi Lailak leh Khanpui panna lam a ni a. Lailak hi kilometre 16 a hla niin Khanpui hi kilometre 18 a hla a ni. Tualbung hi thingtlang khaw nuam tak niin tun dinhmunah hian chhungkua 207 awmin mihring 130 an cheng mek a ni. Ex-Minister lar tak Pu R Lalzirliana khua a pian leh murna a ni nghe nghe a ni. Zirna in hi High School thleng neiin Health Department lamah chuan Wellness Centre an nei a. Kum 1926ah Wells Mission rawih zirtirtu benga hovin sikul din tan a ni. Tualbungah hian kohhran hrang hrang heng Presbyterian, UPC, NEI leh Mizoram te, Roman Catholic te leh CRC te an awm a ni. Tualbung khaw hming a put chhan hi sawi dan hrang hrang a awm a, mi thenkhat chuan hetih hun lai hian chi leh chi an inngeih lo va, hnam chi hlanga awm an duh a, hnam chi khat chuan inthurualin chi dang chu an bum a. Ral an lo kal e tiin ral an khel ta chiam mai a, a hre ve lo chuan an hlau va, bak lengin an tlan chhia a, an han zawh chian meuh chuan ral aw zawng an awm si lo va, tual chhung mi leh tual chhung mi an inbum mai mai a lo ni si a, chuvangin tual bum khua tiin khaw hmingah an chawi ta a ni an ti a, chu chu tun hnuah tual bum tia sawi leh a ni tiin an sawi a. Mi thenkhat erawh chuan he khawthar kai hmaa ralkhat atanga han thlir hian mual cheng hmun rem awm taka lang si chu khawthar an han kai a, an han chei vel a, lal mual tur an han ruat bak chu khawlai bung vet vut a lo ni ta si a. E khai, he khawthar zuan hi chu a pian phugin hming a nei nghal alo maw? Tual bung khua a nih hi an ti a, a pu hlen ta a ni an ti bawk a. Tin, tuna an khawtlang hruaitute ka zawh a min hrilh dan leh ah chuanin khaw hmun hluiah khanin chhuah lam tual kha kham bung deuh nghut mai hi a ni a, chuvang chuan tual bung tih a niang tiin an sawi bawk a. Hemi sawi dan hnuhnung zawka hi a awm khan deuhin an pawm tlan dan deuh zawk pawh a nih hmel e. Mizorama Lalte ban an ni a, kum sangha zakua 54 a Village Council din a nih atang khan Village Council an nei ve nghal a. Rambuai sawikhawm kum 1962 khan Thingsulthliah sawikhawm vek an ni a. Rambuai a reh khan mi engemaw zat chu Thingsulthliah hian inbeng bel hlenin a then lamin Aizawl an pan bawk a. Tichuan kum 1972 khan a then Tualbungah hian an let leh chauh a ni. Heta an let hian sawikhawm hmaa Tualbung khawhmun ngaiah let lovin mel khat vela hla Tahreu kawnah bawk khawhin hmun an khuar ta zawk a. Chu chu tuna Tualbung khawmna hi a ni zui ta a ni. Heta Tahreu kawn tih hi Mualzavata Tahreu thlauhna kawn a ni e an ti. Tualbung khawram hi a zau hle mai a, hmar lamah Lailak khua nen an inri a, khawchhak lamah Sihfa nen an inri a, hmar chhak lamah Lungpher khua nen Khuailuiah an inri a, chhak lamah Ṭamdil aṭanga chhim lam Fingli vela hlaah Saitual nen an inri a, khawthlang lamah Sesawng leh Seling khua te nen Tuiriniah an inri bawk a ni. Ṭamdil chawmtu tui hnahnhar te pawh hi an ram chhung vek niin Ṭamdil hmun thuma ṭhena hmun hnih vel dawn hi Tualbung ram chhung anga ngaih a ni bawk a ni. Tin, Chalfilh tlang eng emaw chen hi an khaw ram chin niin an sawi bawk. Tualbung khawtlang hian ram humhalh kawngah hma an la nasa hle mai a, an khuaah hian thingzeina, chainsaw ang chi te neih leh hman an khap tawp mai a ni. An ram humhalh that avanga Mizorama hmingchher khawp khua nih tumin hma an la mup mup reng a ni. Tualbung ram chhung ngaw tui hna te hi an chhehvel khua engemaw zatin tui tlan atan an la nghe nghe a ni. Tualbungah hian hmun mak ang reng tak mai tlangmual chunga lunglian pui pui awm khawmna hmun a awm a. Hei hi khawtlangin humhalh a cheibawlin Lunglawn Park tiin uluk takin an enkawl a. Helaiah hian dil te siamin sangha te pawh an khawi thin a ni. Lunglawn Park hi an roin an hlut hle a, MUP ten enkawlin a remchan leh thei ang angin an cheibawl a, VC te pawhin a tul angin an pui ve thin bawk a ni. Tihian lunglian pui pui mai hi an awm thup mai a, history han sawi tur vak awm lo mah sela, hetianga lunglian tak tak mai a awm thuau mai hi a mak ve hle a, a hmuhnawmin a hlu em em a ni. Tualbung ti hming thangtu leh khualzin hiptu tak pawh a ni reng a ni. He chem hi kum 2022 a Ṭhanghmun khawhlui hmuna an laih chhuah a ni a, Tualbung VC ten an la kawl ṭha a ni. A chanchin chiang tak sawi tur hriat ni lo mah se, tun hma kan pi leh pu te huna mi chak leh mi huaisen ten mi lu lakna atana an hman ṭhin ang kha a ni mai ang em? Saiza Hall a chem emaw, Mualzavat a chem emaw a ni thei mai ang em? tiin an khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Tin Tualbungah hian Sumchani lunglen lung a awm bawk a, Sumchani hi Lalbawi niin a ngaihzawng Dokunga chuan Aizawl lamah a awm san tak daih avangin a ngai hle a, he lung atang hian a hmangaih Dokunga awmna lam chu a thlir thin a ni an ti bawk. Tualbung khua hi an vaihlo tui tak avang khan hriat an hlawh viau thin a, Tualbung vaihlo kha chu bazarah pawh hralh a nuam bik thin an tih kha. Khawrem nuam tak boruak zo vak mai a ni a. Khawchhung mite an felin an hawihhawm em em a, tun hma atanga khual laka fel, mikhual vel ngai lo khua nia hriat thin niin an sawi a ni. An lal Pu Tiluia zaidam leh a khua leh tui tana a that vang te pawh a ni mahna le. Khaw taima leh inlungrual tak pawh an niin a hriat. Awle khati zawng kha tun atan chuan ni rih mai sela, thil hriat sual leh sawi sual palh ka lo nei mai thei a, chutiang a lo awm anih chuan in mi hriat thiamna ka ngen nghal ni sela. Video min lo thlir sak avangin ka lawm em em a, video dang te pawh min lo thlir sak zel turin kan sawm nghal bawk cheu ni e. Hun hman nuam vek ule.